Health Department te Social Welfare Tribal Affairs le Women and Child te baka Tourism Department te kachanga mipui zong huap tur Mizoram Universal Health Coverage Scheme chu sarkarin aduang meka official level meeting voi khat le interministerial level meeting voi khat kan nei to baka kan chief minister kai shwai na hnuai meeting voi khat nei le tum me kani a heta hian dam lo ten an ma ni paisa seng lawa dam do ina anin enkol the na tur cashless system akal pui anianga hemitan hian uluk takin sum hu na tur te sum man tur te bil thei tur chin te rate bithia tur sang te tuna hian kan zir chiang me kani apani na chuan khumza om the na tur Kulikon Hospital Aizol khopui laili taka Aizol Civil Hospital lun lutuk le a hun ma chep lutuk chok jang khai na turin khumza om theina dam doin Aizol Civil Hospital annex to Kulikon Hospital Complex a siam tum ani a cheng 89.68 crores estimate to state level executive committee in minpom pui to a ama poin kan chief minister in thu lo sei to in share to karinga chu nithum thani Saturday khan kan CM Hovin planning department lamte PWD hote health department lama kan ho tu te ren amuna kan va en ho nge ani chuanin I apathum na chuan chief minister special package for Zoram Medical College ZMC lam kan sui lenga Zoram Medical College en kol na sen so hi a ho tak ma wangin le tun hnaya inspection kan nei mai arin oma wangin sum lama har sat na tam tak kan tok meka kan har sat na te sia in kan chief minister le finance minister ni bok pulal do ma chuan immediate relief atan cheng 1.4 crore min ro man saka hei hian inspection kan nei do na wanga har sat na zual pui min phushu kan be se ya kan chief minister chunga po kan lom a puina hian lom thu kan soi ani Zoram Medical College chungchanga hian Zoram Medical College hi central kuta kan hlan mai hi athakop maya hemi chungchang hi ni som pasari thakhat sang ni som hi le pali khan kulaya MLA first timer te training kan nei lai khan Union Health Minister kha ka juk soi pui to a ani chuan thei to pa min tran pui alo huamin state sarkarin enkol zel se min du zoka chuwang chuan I special grant min pek atum thu min lo hrila ti chuan chu special grant atana project proposal chu eron siam ula ti a kalo ho vela ZMC lamin an siam thwai a ti chuan Delhi a chuan ka juk pui le ngala parliament session boy takara Union Health Minister Pumansuk Mandavia chuan hunrem chang milo siam saka niruk thani somhe le pali khan ZMC ti changtun na tur proposal chu kan thun kan thelu pela in than ma nge ya first installment min peturin alo in tiam boka kan lom hle ani ti chuan tertiary health sector lam hen sui le taila Mizoram hian rural area sa primary health sector ti changtun tumin kumrei tak chung chu ma anno la to a lotin pol hotling thokhat ani ma se mi pui te in sen so na tam na berle state pon lama kan ram sum luan chwa hem na ber chu tertiary health sector lam hei antianan kal khak te lung khak te cancer en kol te hi ani ome hai dam do indian sok te hol nei ang kan nei chhowe tana kan doctor te poin hai dam do in changtung zo ka kan anti theng kha an lo ti thei ve tareng meya tiang chuan he tiang lam ma so na nei tur hian ruwa manna kan siam so meka nakin loka chuan kal khak lung zai te hi kan doctor mizo te nge hianin sarkar dam do ina nge hian man tlom tak in min la zai sak ve don ani ti hi boina hian helaya press mi te local khom he na hian ka soi du ni tuna hian soto te kan ti a kha abik takin lung kal transplant na tur kha establishment kan hong to don ha ni lok khanin meeting te po kan neya ta chuan a establishment ha kan han ti photanga ti chuan a zaina hun tu civil hospital a kan penga phai lama tangin mithia man lo kalanga kan surgeon te kha training an penga voili voinga te kha roting taka kal an zai chuan
a enkol tu doctor mal som ki ma khatiang khiam tak super specialist kan neya chupa enkol na hnuai chuanin ya kal khak te kha kan no ti ve thei don ka ni ti kha in ma hian ka sei du bawk ani tina bikin cancer hospital zembo ka son cancer zai the na bung rual le doctor ten om pe kama se hnim thum pe tu doctor te nurse te apui tu dang tur te kha kan nei lo ringa tuna hian sarkar thara hian post creation sarkar in min thal sak chia ti chuan financial year chu ngei in post fill up kan tumanga cancer hospital under one roof a khanin cancer pon zainga he tia phur koi ZMCF zaya civil hospital la zaya solaya enkol tur lak le le ngai lo khan hun pakhata khan cancer po khan enkol theiron ta a khang te kha kan soi du boka ti chuan district hospital soma laboratory changtung takhian ti kan tuma national health mission hnuai tangin district hospital soma thisen te zun te le thil dang sang sang kha a test na laboratory changtung tak din tumin malak me kania a tho khatna tan chuan district pathum sia ha te na thia le champhai te malak mek ani ti kha kan hril du bok cheu ni tin block public health unit an tia alam toi chuan BPHU an tia tuna chuan laboratory hi damlo din hun zir chian na saber ani wangin NHM hianin CHC te PHC te somni le pakhata mut hianin khatiang unit kha din turin ma alameka tuna hian I block pasari ngopa te vaireng te kortha te chong te thenzol te cherlun te le tuipa nga te khon thei mai tura pe ani to nge ani thok tu in dai lo na chungchang nangni poin in lo hria thep to karinga ACDP hnuai nurse kan lak te health worker te kha roi chhun zom na tur sum aum tak lo wangin chol tir an lo ni ta a hemia wanga health sector ong rop lutuk pal om theina ven na turin thok tu om sa semrol kan tuma tuna hian department lama ho tu ten zir chian nan nei meka thei to kan chwa chho mek ani tin thok tu in dai lo zwal na phusuk tur po in zir chian mek ani a nurse zale somli le pathum lak bel tum na chu sarkara thlen mek ani a hei hi chief minister po ka sei pui to a hemi mai ba ka hianin lab technician te x-ray technician te pharmacist te physiotherapist te khatia ang chi sang sang damdo in health sector kan mamo ang dong dong kha kan mamo zia ka hrila CM hena ti chuan ani point khatia ang zong zong post vacant kha a fill up turin rondi ro ti a kan boi pui me ka kan pe chep to chumi zo vela chuan kan zui char charanga kan healthcare tam takhi min ti changtun sak thei donin alang ani ti chuan social welfare lam han soi le ta ila tuna hian rui hlawin kan ram le nam hi arun meka kan chief minister pulal doman 100 days program a po rui tho do na konga malak ngal atul sia kha atar langani chuan kan CM 100 days program ti lo tin nan keini po in ka department chan social welfare and tribal affairs department noya mala ngalin Mizoram chunga ko than mi chepol sang sang le NGO sang sang te somin rui lo do na konga malak dan tur consultative meeting no ting tak mai kan nei poka kan rama rui thawin bu a khwal nge to ma bang hian min do pui turin boina chanchin bumi te local ri hi thinlung takin ka som chewa chu mai ba ka mi puiten na sazo ka tran kan lak theina tura mi pui hne na sazo ka awareness min siam pui turin ka som hal bok chewni kenge po hi press conference kan nei zo vela hian lairam iswa krista ko than hei chepol khom pui liana rui tho chungchang soi turin kan dil na te min phal saka chumi soi tur chuan chahnu hian sangau ka pandon ani ti chuan women child department lama hian kan ZPM policy lian per thai thar le ti tho ting turin malak kan tum me ka antinan bak tong te khum tung te le akhlai che vela kho sang sanga khan balha ching tu te hun sang sanga sap the ching tu te dragon fruits thar tu te society angadinin sarkha ne na inrem na fel taknain Mizoram puma Anganwadi center sang sanga nau pangte ta na mizo thai thar nge an kan tir thein turin kan sem thein turin mala kan tuma hemi atan hian guidelines te kan duang mek ani ti chuan
ninga February khanin Union Minister Women and Child P Irani kha Delhi khan in kom na hun ka jok mo in hmel hriat na te ka jok ne chuta chuan kan angan wadi center zanga le som lai mai hi sak thata tul to thu zia te ka jok soya ani point zia kin ron tiula kan tingei don nia tia hian in khan ma hianin arang the ang perin ti hlotin kan tumani tin in lo hre tonga ruang phur chung sang te po hi e tribal affair lamatengin mizo te kho puizo le kho dang da kan lo inzar phar ve na sa to he a siat kan lo to hian kan hriat angin kan mani in lum nge ya ruang thlen pui kan du zia thina chu wang chuanin sarkar thachak na hmanga mi pui du dan ti to tin hi tha kan ti a ZPM policy a kan da a ruang phur na tur hian thil tu le ngai to tur tam takawma kalphung le guidelines se kan duang me ka kan lapom ri lawa ti khan nakina cabinet ate kan han henanga a sen so tur sum te po hi budget a kan pass the turin kan da hal to ni chuan tourism lama halak na te halak na masa te han soi tai la Mizoram hian tourism lama potential anei thatdan kan hretlang thewa chu wang chuan a masa bera chuan community based rural tourism hi ngai puimo kan tumani tun kan ministry a hian thingtlang mi te tourism service providers te tourism entrepreneurs te tourism development atanga maso na eile bar konga ngel he na an nei thekzel na turin kan nun phung pho chwa te kan ram moi na pho chwa te le kan ram chung adventure tourism activity sang te pho chwa hi kan tuma henga hian local community thingtlang mi pui te atira tanga tel tir ve zel kan tuma awareness nei ba ba kan hand holding policy nei pui zel po kan tum bok ani pahnina chuanin tourism village atan pilot phase atan khopali panga than chwa SWOT analysis ne na tourism lama ma kan son the na tura malak pui kan tum me kani pathum na chuan tun ma kan na ti ngai lo event calendar wal ta kan sia manga Mizoram chunga tour operator emo Mizoram pona changa tour operator ten kan event le festival te plan muma taka milo market sek sak the na turin kan festival zongjong hi calendar siam te ka ma the an ten eng kim kan ti chwa kanga i Nagaland te point Hornbill festival ro pui tak an neya tiang anga keini point i kan revenue tam takan hu ve the na tura khatyang malak kha kan me kan kal pui me boni chu ba ga chuan i tourism te hian airport da greeter da kan tuma NTN rampon atanga local state pon te e rampon ramdang atanga country dang atanga local te welcome to Mizoram lokia an NTN inner line permit an la ka ngai poin lo tran puya polai tak ze tak sap tong nen vai tong nen lo thiama khatyang an greeter lo da chutiang chuanin rama hei mi rama te pokan bazin chuan welcome to Singapore then lo thia Singapore te point sianga tiang lo ti ve tu tak kha kan lo da ve anga ta chuanin mi te kha chuan kan police ten kan to ka tong an huat thu lawa then chu an lo vin khur khur phei chuan an tan khan Mizoram lo kal le na kha cha kom to ngai lawa tin official ten athen chu an lo jin thina an official te an family hi an lo jin puinon le ngai lo re he nge nyang ko san ti ka ngai to chu wang chuan i friendly te kan lo welcome engkim kha kan lo ti ngai ni ti kha ngai to na lo ma chu tiang chuanin leng pe po hen greeter tu hi kan lo da don ani chuan tourism department chuan stakeholders te angai poi me an poi mo sia shei na tam the ang per consultative meeting nei le interactive meeting nei kan tuma avoi khatna tan mani khan tour operator te kan ko khom hala stakeholders te le kan facilitate lo te chuan tourism hian ma kan son the ngai do lo ni ti kan hriang em chu ba chuan kham ho tha ka ti cha kan tuma training and capacity building chung chang po he poi mo sia kan hria chu wang chuan i kan party manifesto hand holding policy te nen point zul via bin ka hria hetiang tu hian kum thar tang chuan department point ha nasale swalin thingtlang tourism potential ne na khwa ma kan la do ni hei ba ka hian Mizoram chunga hotel te homestay te restaurant te hetiang hi uluk zwala monitor ngai kan hria budget a po khami monitoring tan khan paisa kan da bela achan chuin hria nga hotel tam tak tu thil mom lu tuk
al lutuk spicy lutuk risel lo chen chu kan ei zo kan food poisoning thenin shepa wang karin khang tiang jong jong hakan monitor to dona khwajin te ta na risel zok ani thena turin chan kan na don ni tin tourist infrastructure kan nei sa te din hun hi kan zir chiang ve me ka he kan kho chwa pui the lo tu infrastructure te po hi privatize me kan tuma entinan golf course Henzol te su chu engtiga mai in sustain don lawa kan ram budget min ti boy mai tur ni a in saltlang tourist lodge te po khi a in sustain lawa hatiang te khanin thil tam tak kha au mani nakina te po zone te poin nei chuanin department lam te poin an chang thi chu karinga chuan chu ba ka chuan a top ber tan po nianga unity mall he state shamshanten an state thil siam an ron zora one district one product noi thil thar chhuaten market an nei ve thinan district shangten an mani pol stall emporium an nei ve thina turin mall lian tak unity mall state shanga din tumani a tourism department mizoram point project proposal te siamin central sarkarin crore zale somdi le kasari min pe a allocation po min pe to ari lo te DPR min approve kan be se a su kan sadon bok ani kan state to india kan in to de lo em bangin e zetensia po big takin e eng lo te kan han la ta ni thok tu te kan han la ta assistant professor te ma se nagaland na te khan keni ai an lo offer tama min chwa san le te ya khatiang khani wang khanin har satna tam kan ne ya ten nakina min zo tho karin specialist te hi mane po advertisement kan chwa na se adil tu kan pukim thelo chu tiang je chu ni wangin kong le lam taka chuan private hospital te hi kan tangkai pui roi hian private hospital in an lo pot sak ve sia mire thei jok te ta na ban phak tur specialist atlom zo ka kan roi thena tur te kan la in dai tok lawa chu wang chuan manye niti ayog ka an ho tu pa ber an chairman hu Dr. VK Polan min shil karil ro om reng chu a tha ka ti em a chu ta chuan specialist dir tur hi atam thei ang per hi zero i dam lo chu ti mi pui chu mi sang chu mi zinga chuan chu ti sa chuanin an nei nge tur ni chu wang chuan hi han encourage ro ya straight in englo tran pui na te impact thei chuan inziak ting te hena po tran pui na te impact thei chuanin tuna a thok lai chau ni lo azir chuak te hi encourage ro min tia chung te po chu ti dan kong te kan ngai to je langa kan thei to kan chuanga tun kum nga continue chung hian health te social welfare te tourism ate na sataka mason kan tumani